A hmasa in chibai ka buk vek a che u. He ka channel Hrahsel Inpui tih hi min la subscribe lo te khan khawngaih taka min lo subscribe ve a, like te min lo pek sak a, in duh khawp lohna te awm a nih chuan khawngaih taka comment lampangah te pawh khan min lo hrilh turin ka rawn ngen hmasa a che u. Commander nih chuan mahni ram kalsan a, sipaite hruaia indohna hmuna kal chu thil pangngai tak a ni a. Mahse vawi khat chu a lo haw tawh lo va, amah leh sipai sanga te chu chin hriat loh leh mak tak maiin Britain hmar lamah chuan an bo pil ta a ni. A then chuan indohna a chak lo vang a nih te an ring a, thenkhat ve thung erawh chuan a thi emaw a tlan bo a nih an ring bawk. Chu thil chu dik nge dik loh ka hre lo va, eng pawh chu lo ni se, a bona chuan Rom Lalram chhungah chuan a hming zahawm tak chu mualphona a chantir ta a ni. Kum te a lo ral a, kei Marcus Flavius Aquila-a sipai sang chuang hotu-a ruat ka ni a, unit lian vak lo kaihruaiin Britain-a awm tura ruat ka ni. Ka pa anga hmingchhe taka bopil chu ka duh ve lo a ni. Mahse, ka pa zahawmna chu siam that leh tumin ka rilru ka siam a, he outpost lian vak lo atang hian ka thawnthu chu a intan ta a ni. Camp ka thlen chuan Commander ka nih angin ka inhmelhriat tir a, sipai zinga lo tang rei tawh te chuan min lo lawm lo hle tih chu ka hre thei a, a chhan chu Commander sipai sanga chuang tham ralpuitu kha ka pa a nih vang a ni. Mite min ngaihdan chu engah mah ngai lovin ka quarter ah chuan ka lut a, ka bungrua te chu rem felin ka chakna turin ka tawngtai bawk a. Ka duty vawi khatna ah chuan ka sipaite discipline that leh that loh te chu ka thli thlai bawk a ni. Khur te lai turin ka hrilh a, chu chu ral laka kan invenhimna tur atan thil pawimawh hmasa ber a ni. Tlai lam a lo nih chuan kan eitur dinhmun lam a that leh that lo te ka thli thlai leh bawk a, mahse a lo tlem hle mai. Sipai thenkhat chu eitur lak belh tur chuan thu ka pe bawk a ni. Kan zinga officer senior pakhat chuan ka thupek chu rawn kalin a hlauhawmzia leh kan hmelma tel ram kaltlang chu thil tih chi a nih loh thuin min lo hnial a. Mahse kei chuan ka tir lui ta tho a, eitur kan mamawhzia thuin ka chhang a ni. Chu zanah chuan ka muhil lai chu harh thutin thil fel hlel a awm a hriatna chu ka nei ta a. Thil te tham te pawh tihfel duh mi ka nih avangin inralring renga awm turin ka hrilh thin a ni. Kan kulh pawn lam chu a thim chhah hle mai a, engmah pawh chu hmuh tlang theih loh a ni. Mahse thil thleng miten an hriat ve loh ka nei tlat mai a, hmuh tlang theih lovin hlauhthawn awm chhinchhiahna pawh awm lo mahsela sipai zawng zawng chu kaihthawh ka duh ta a, tichuan kaithoin an ralthuama inthuam a, indo peih turin ka hrilh ta a ni. Ka thupek chuan a tilawm lo hle mai tih pawh ka hria a, chu chuan kei pawh min tilawm lo hle a ni. Hun eng emaw chen chu ralmuan thlak tak angin hun chu rawn inher leh bawk si nen, khang thil kha ka ngaihtuahna mai mai niin kei tak pawh chuan ka hre leh a. Mahse, beisei loh takin thawm ring taka rawn chhuahin kan camp chu hnam mawl ho chuan min rawn bei ta thut mai a ni. Thim zing atang chuan ranrual rawn thawk chhuak ang mai chuan a pawl pawl chuan min rawn bei ta a, eng tih alh turin thu ka pe nghal a, mahse kan hmelma te chuan rawn vit hlumin mei lak kaina chu a tlukpui ta a ni. Zing lamah chuan ka sipaite thli thlai turin ka kal a, a then chu an lo la nung a, an tan tawngtaina te ka hmang leh nghal a ni. A hnuah chuan kan camp ah chuan ralkhel dar a rawn ri leh a, Sipai thenkhat eitur lei tura kan tirchhuah te ho chu rawn kir lehin eitur reng reng an rawn hawn lo. Hnam mawl ho sal tang angin an rawn haw leh a, ka thupek avang chuan ka khawngaih hle mai. Officer senior zawk thu ngaichang lova thupek ka lo pawt chat ngawt chu ka inchhir hle mai. A thu zawm tur ka nih laiin. Hla tak atang chuan hnam mawl ho hruaitupa chuan hnehsawh tak leh zahpah lo takin anmahni tawng ngei chuan min rawn au nawm nah a, Rom hoin an ram kan lak avang chuan min hua tih pawh ka hria a ni. Min bei tur chuan an intel khawm a, ka sipaite thih mai hlauhawma a ka dah avang chuan ka awm hle hle thei lo va, ka chhan chhuah ngei an ngai tih ka hria. A lan danah chuan thil thei loh ang pawh ni mah sela, sipai sawmnga chauh nen chhan chhuak tur chuan chu inbeihna leh chhan chhuah hna thawk tur chuan kan inpeih ta a ni. Tawngtai hmasa te tein chakna ka dil a, ka pa vawi tam tak ral beihna a lo chak tir tawhtu hnenah chuan chakna min pe turin ka dil a ni. Kulh kawngkhar hawng turin thu ka pe a, ka thawnthu chuan a tawpna a ni thei tih pawh ka hria. Mahse ral bei tur chuan kan chhuak ta a ni. Kan hmelmah te an lo hnaih chuan Testudo formation hmanga beih chu tha in ka hria a, chu Testudo formation hmang chuan kan invenhim theih mai piah lamah kan hmelmah te chuan min then hrang thei lo a ni. Zawi muanga hmasawn zelin ka sipai an man te lam chu ka hnaih zel a. Kan va thlen chuan kan ral beih dan formation chu thlak lehin invenhim nan kan phaw hmang chuan a kualin kan ding ta a ni. Mahse chu chuan min chhan rei dawn lo va, kan sipai an man te chu phelh vat a, a rang lama kan camp thlen chu kan tum ta a ni. Mahse thawm ri ring tak mai rawn siamin kan hmelma te chu an tawlh kir ta a ni. Mak ka ti hle mai a, an inpe ta mawn ka ti hial a ni. Chu thawm chu an hotupa siam lo niin sakawr tawlai lir ke hriam taka beih tur kan nih hriattirna hi a lo ni a, tawlh kir turin thu ka pe ta a ni. A chhan chu, chu sakawr tawlai lir ke chu hriamin a tai hlawm tak mai hi ni a, kan tlanchhiat lai chuan kan sipaite zinga mi ke chu rawn tai bungin kan hnung lamah chuan a tlu ta a, ka kalsan thei lo a, hawi kir lehin fei chuan hmelmah te chu ka khawhlum ta a ni. Ka han harh leh meuh chuan indona hmunah chuan ka lo awm tawh lo va, ka pate inah chuan ka lo awm reng tawh a, fei chuan hmelma chu ka lo khawhhlum hi a lo ni a, mahse engmah hre lovin sakawr tawlai lir chuan min lo sawt thlu hi a lo ni. Chu thil avang chuan ka khup lamah hian hliam ka tawrh phah a, chuvang chuan hun engemaw chen chu chawlhsan ka ngaih phah dawn ta a ni. Thu lawmawm deuh chu hnam mawl ho chu hneh an ni a, chuan ka sipai te pawh chu chhanchhuah an ni tih chu ka patea chuan min hrilh ta a. A tukah chuan senior officer pakhat chu min hmu tura lo kalin camp a mi zawng zawng aiawha lawmthu sawi tur leh ka rorelna avanga lawmthu sawi tura lo kal a ni. Thu dang rawn ken belh nei bawkin Rom sawrkarin ka hliam te avanga chawl rih tura thupek a rawn keng tel bawk a ni. Tunah chuan sipai sangbi chunga hotu ni tawh rih lovin ka beiseina ka pa hming that lehna tur atana theihtawp chhuah ve ka tumna pawh chu a bo zo ta. Ka dinhmun chu ka patea chuan hriain mi chaw thawh leh tumin salte tih luihna hmanga an beihtirna hmunah chuan min hruai a, hetiang hmun hi ka vawikhat kalna a ni. Inbeihna chu inṭanin sal pakhat chuan bei ve duh loin a beihpui pa in a khawih lai pawh chuan che chang loin a awm reng mai a. Chutiang thil ruahmanna an han siam te chu thil fel hlel tak niin ka hria a, mipuite chuan an inbeih lai te chuan an lo au hluah hluah mai a. Pakhat zawk chu tluin entu mipuite chuan an kutzungpui chu hnuai lamah dahin chu chu that chhunzawm tura tihna a ni a. Kut zungpui chung lama an dah ve thung erawh chuan a nunna chu zuahsak tura an tihna a ni thung. An inbeih tirh lam chuan thlirtu mipuite chuan an kut zungpui chung lamah dah mah sela, sal inbeite chu an tluk chinah chuan thi turin an kut zungpui chu hnuai lamah an dah leh ta a ni. Keimah chiah chu kut zungpui chung lama dah a ban phar awm chhun chu ka ni a. Tichuan, midangte chuan min rawn zawm ve lehin an kut zungpui chu chung lamah an dah ve leh ta a ni. Intih ropuina vang ni loin sal nunna chu zuah se ka duh vang a ni. Ka patea beisei loh thil chu a thleng ta tlat mai. Tlai lam a lo nih chuan ka patea chu lo kalin chhiahhlawh pakhat a rawn hruai bawk a. Rin loh tak maiin vawiina inbeihna hmuna thi mai thei dinhmuna ding kha a lo ni a, a hming chu Eska niin Briganti thlahte zinga mi a ni. A tet lai atanga sal lo ni tawh a ni. Ani chuan Rom ho chu a chipuite an tih duh dah avangin a haw hle mai a, mahse a nunna te ka chhanhim avang chuan ka hmaah chuan ka thuhnuaia awm turin thu a tiam ta a ni. Chumi ni atang chuan min enkawl turin ka bulah a awm ve ta a, a tuk zingah chuan ka patea chuan ka khup hliam enkawl tur chuan doctor a ko va, ka khup chhungah chuan thir a lo tang hi a lo ni a. Tichuan doctor chuan zaihawna lak chhuah a tum ta a ni. An lak chhuah lai chuan ka khup chu na hle mai a, doctor chuan Eska chu ka chet lohna tura min man bet turin a hrilh a. Tichuan ka khup pawh chu a lo dam fel ta, pangngai takin ka kal leh thei ta a ni. Sakawr chungah chuangin sap pawh ka pel leh thei ta a. Ka haw leh hnu chuan ka patea mikhual pahnihte chuan min lo hmuak a, Rom sawrkara hruaitute an ni a. A tir lamah chuan thil chu tluang takin kal mah se, zanriah ei pah a an inbiakna chuan min ṭhawng hle mai. Golden Eagle chungchang sawiin ka pa in Britain hmar lama a ken chu lo niin chu chu kan ram hruaitute chuan an lo buaipui ber a lo ni a. Chu Golden Eagle chu Rom ho hming thatna chhinchhiahna a lo ni a, chu chu sipai hruaituin a vawn him loh chuan Lalram pumpuia za ngawih ngawihna tham a lo ni a. Chutianga ka pa chungchang an sawi avang chuan ka thinrim hle mai. Ka pa lo kir tawh lo tih chu ka hria, mahse chu chu a hlawhchhamna a ni lo a, a hmain indonaah pawh vawi tam tak a lo chakpui tawh a, hruaitu tha tak a ni bawk. Mahse miten chutianga a chanchin tha lo taka an sawi a, a bo pilh avanga an sawi duh dan chuan min ti lawm lo hle mai a ni. Chumi ni atang chuan hmar lama zina thu dik va hmuh chhuah chu ka tum ta a ni. Ka pa chu nung chungin ka hmu tawh lo pawh a ni maithei. Mahse, chu an sawi Golden Eagle chu hawn kir leh ngei ka tum a ni. Ka patea chuan ti lo turin min ti a, chu hmuna kal tawh dama rawn haw leh chu tumah an awm loh thu te min hrilh a, mahse ngaithla duh loin ka kal anga Eska pawh hruaiin ka kal dawn tih chu ka hrilh a. Ani chuan chulai mite tawng chu a thiam a, min pui thei dawn bawk a ni tih ka hrilh bawk a ni. Ka patea sawi pawh chu a dik zawk mai thei, chu hmunah chuan thi mai thei ka ni bawk a. Bakah Eska pawh chuan min phatsanin min that thei bawk a ni. Tuman ka awm zel dan tur chuan sawi lawk thei lo. Mahse ka thumna chuan min tur nasa hle mai si a. Ni tam tak kan kal hnu chuan Hadrian's Wall chu kan va thleng ta a, kulh bang sei tak, rawm leh ram dang inrina a ni a. Thenkhat chuan khawvel tawpna bang tih te pawn an ko hial thin. He kulh pel apiang chu an rawn kir leh tawh ngai lo a ni. Hetiang ang hmun hi ka la hmu ngai lo va, a reh in a vawt hle mai a, a ral muang lovin kal zel a chi pawh a ni lo tih chu a hriat hle a ni. Zin kawng chu kan zawh tan chauh a ni a, ram leilung chu a zauin tlang hmun chhengchhe tak te chu kal tlang ngai hi a ni a, tih tur pakhat ka neih vang chauh a ni. Chu chu ka pa te indohna hmun hriat leh tunge Golden Eagle kawltu tih chu a ni. Chulai hmuna chengte hnenah chuan ka duhzawng zawt turin Eska chuan tawng chu thiam mah se, Rawmi ka ni tih an hriat chuan mahni lu zuar tluk ka ni si a. Thui tak kan kal zel hnu chuan chawlin ei tur te pawh kan ei bawk a. Chutia kan chawl vang erawh chuan kan him tihna pawh a ni chuang lo. Inring renga kan khawsak a ngai a, beisei loh tak maiin suam hmang rualin min rawn bei thut mai. Kan pahnih chuan kan bei dun a, Lehlamah chuan Eska chu suam hmang ral thawm keng lo chuan a lo bei a, beisei loh tak maiin chu suam hmang chu naupang a lo ni. Eska chuan thah harsa tiin a kaltir leh ta zawk a. Eska ang lo takin ka hlauhthawnna avangin kei chuan an nunna chu ka laksak ta vek a. Kan zin kawng chu zoh zelin engmah hriat belh pawh nei lem lo chuan kan kal zel a ni. Tute mai pawh chuan kan thil zawh indona rei tawh taka mi chu hria angin an lang duh lo va, beidawnna chuan min bawm tan a, chung kan thil zawh te chuan dawt an sawi ni a hriatna ka nei tan a, thinrim takin an zinga pakhat chu ka zawt lui ta a ni. Chu pawh chuan indona chungchang chu hre lo inti chung chuan vurin a bawh hmun tlang chu min kawhhmuh ta a. Enge sawi duh chu hre chiang lo mah ila, mahse thusawi dan atang chuan awmzia a neiin ka hria a, chulai hmun chu kan pan ta zel a ni. Ramngaw chhah tak mai chu thlengin mi pakhat hian hnim phen atang chuan Eska chu rawn bei leh thut mai a. Lei lamah chuan nawr thlain Eska beitu chu kan tukzal lai chuan Eska chuan thil hriat chhuah a rawn nei ta. Chu pa khabe hnuaiah chuan ser lo awmin chu chu Rom sipai te ina an neih thin, an helmet tlak lohna tura an hriatna hruiin a siam thin a ni a, chu chu Rom sipai ho te chauhin an nei thin a ni. Chu pa chu inpuangin Nine Legion-a lo tel thin a ni a, chu chu kan beisei loh deuh maiin ka pa bula ral bei thin a lo ni. A hming, Lucius-a, Kum 20 hma lama indona a dam khawchhuak te zing ami a ni a, a tirah chuan sipai dawi zep takah ka ngai a, indona hmun atanga tlanchhia ni mah se, ka pa chanchin a tha zawnga ka siam let theihna tur atan leh Golden Eagle ka lak let theihna tur atan chuan tangkai tak tur a ni. Lucius-a chu indona hmunah chuan min hruai thleng ta. Chu indona hmun khawhar takah chuan an indo dan kim chang chu sawi chhunzawmin, Hetah hian i pa chuan pawisak nei lo hnam ho chu bein a ding a, chung ho chuan Golden Eagle pawh chu tunah chuan an kawl tawh a ni tiin a sawi a ni. Chung hnam ho chu khuih ange ka hmuh thei ang tiin Lucius-a chu ka zawt a, a chhanna chuan min ti hrilh hai hle mai. I chhiahhlawh kha zawt ta che, ani kha an thlahte zinga mi a ni alawm, a ti a. Ka awih loh hle mai a, Eska chuan rei tak chu chu thu chu a lo thup tawh si a. Ani chuan indamna chungchang pawh chu hriain chung hnam ho pawh chu lo hrechiang hle mai hi a lo ni a. Ka pa thih dan pawh chu a hre mai thei, mahse an thlahtute chu chung hnam pawisa ka nei lo hnam atanga peng tih an ni a, an thisen inzawmna pawh chu chiang taka sawi theih ni bik lovin kan inhnial chhunzawm ta a, kan inhnialna chuan thinrimna ah chawk chhuakin ring taka auin kan inpuh tawn a. Chuvang chuan inkhawih buaiin sakawr chung atang chuan kan tla thla ta a, ngai kan aw leh hma chu kan beisei loh thil thleng ta a ni. Ramvak mi hian min lo hual thup tawh a, ramvak mi satliah mai pawh ni loin seal hnam kan zawn lai mek te chu an ni. A tir atang chuan chung ho chuan hnuai chhiah takin min en a, mahse Eska erawh chuan zingah chuan tha takin an lo lawm a, a thlatute pawh hriain a hming pawh an hria a, chutiang chuan ka dinhmun chu a lo inher danglam ta a ni. Ka thawhpui pa ka chhiahhlawh ni bawk chuan min phatsanin tunah chuan sal leh mitang ka lo ni ta. Eng ni nge tih leh hetah hian engtik hun chu nge ka awm tak ka hre ta lo. Ka hriat zawng chu ka pa te nena inbei ho ramah ka awm tih zawng a ni. Ka tlan chhuak mai thei lo va, ka bei let thei bawk hek lo. Ka mal ta hle mai. Mahse vawikhat chu Seal hnam ho chu eng emaw thilah hian an inhmu khawm a, an kal khawm a, meipui te chhemin ring takin an au va, an in bawk a, chutih lai chuan hla deuh atangin ka lo en a ni. A tawpah chuan ka thil zawn, Golden Eagle ngei mai chu an rawn la chhuak ta a ni. A kengtu pawh chu an lalpa a ni a, engmah chu ngaihtuah lawkna pawh awm lo chuan hmanhmawh takin an bul lamah chuan ka tlan phei ta thut mai a ni. Mahse, engmah ka hriat loh thleng chuan min vuak rawn ta a ni. A hnuah chuan Eska, min phatsantu ni a ka ngaih chuan min lo kai tho in, ani chuan hun remchang a lo zawng zawk hi a lo ni a, tunah chuan puk chhunga luh a Golden Eagle lak a tlanchhiat chu kan tum ta a ni. Mahse kan tum dan chu kal tluang lo hle mai. An hotupa leh a guard pahnihte chuan lo hria in, an hotupa chu ka pa thattu ngei a ni a, ka bei nghal bawk a ni. Rei vak lo ka beih hnu chuan ka that thei ta a, a rang thei ang berin kan tlan chhuak ta a ni. Sakawr chunga ka chuan fel hma chuan naupang pakhat chuan Eska chu a rawn au a, heta kan awm hma hian Eska nen chuan inchhung hnai vai tak an ni. Chu naupang chuan kan bula lo kal ve a duh a, mahse harsa lo takin Eska chuan thing atanga siamin khualte lemna hmang chuan a thlem lungawi thei a, kan inkalsan thei ta a ni. Kan thei anga chaka tlanchhiain hmanhmawh takin kan kal a tul hle a ni. Chu sil mipuite chuan he ram chhung hi hnam dang zawng zawng ai chuan an hrechiang hle mai a, ram vak mi tha tak an nih bakah tuchhui thiam tak an ni. Hliam ka nei avang chuan ka chet velna a harsatna ka tawh phah a, chulai hnam ho nen chuan kan inbeihna avang kha a ni. Mahse Eska chuan min fuih ve sauh sauhin Rom Lalram hruai thlen leh chu min tum ruh hle mai. Zan a lo thlen chuan ka chakna nei let leh turin ka chawl lei lawk a, thil buaithlak tak chu mei kan chhem ngam lo va, a chhan chu kan awmna hmun an hriat kan hlauh vang a ni. Ei tur kan nei tawh lo va, kan pumruak te hnawh khat turin sazu te chu a helin kan ei a ngai ta a ni. A tuk zingah chuan kan zinkawng chu kan chhunzawm leh a, mahse kan kal thui tawh em avangin kan sakawr te pawh chu an chau tawh a, kal thei tawh lovin sakawr pakhatah chuan ke a kal ai chuan tiin kan inphur ta a ni. Eska chuan thutlukna huaisen tak mai siamin luiah chuan min biruk pui ta a, a chhan chu uiten kan hnu an chhui theih lohna tur atan a ni. Seal hnam te chu kan chungah awmin min zawng reng a, min tlanchhuah tir chu an tum lo hle mai. An kal kian hnu chuan kan zinkawng chu chhunzawmin lui chu kan zawh leh ta a ni. Thihna ko tlangah chuan ka ding a, ka khaw hmuh te fiah loin ka ke pen pawh chu a rit tawh hle mai. Mahse Eska chuan min chhawm zelin ka harsatna zawng zawngah chuan min chhawm ta zel a. Lui kamah chuan min chawlhpui a, chawlh rih chu thain Eska chuan a hria a ni. Amah kan en chuan thil nasa tak ngaihtuah hi a ang hle mai. Eska chu keimah ang lo takin a chak hle mai a, kei chu ka ding tha thei tawh lo a ni. Tichuan Golden Eagle chu la a, kan awmna hmun chu rang lama kalsan turin ka hrilh ta a, mahse ani chuan duh lo hle mai. A ngai bawk chuan thu chu ka pe leh a. Tunah chuan chhanna neiin a lo pawm ve ta. Sal a nihna angin ka chhuah zalen ta bawk a. Mahse, Golden Eagle kenga min kalsan chu duh lovin amah chuan a kal bo ta a ni. Ka pa anga hmar lam sil hnam ho kutah chuan thi ve dawn ta niin ka inngai a, chu thil chu ka chunga thleng ve thei reng a ni. Engmah ti thei lovin keimah chauhin ka awm ta a, ka tih theih awm chhun chu Golden Eagle chu la a, Tunah chuan ka pa angin ka thi dawn ta. Ui bauh thawm ri chu a lo hnai zel a, seal hnam ho chu rei lo teah min hmu mai dawn tih ka hria a, mahse chhum zingah chuan thil hmuh ka nei. Ka mit vai nge ni? A lan danah chuan sipai inrem niin ka hmu a, Eska chu ka hnenah lo kir lehin Lucius-a leh kum upa lam midangte nen ka pa sipai hluite ka thupekna hnuaia indo tura lo kal teh an ni. Chung ho chu kum 20 kal ta a indona hmuna mite kha an ni a. Golden Eagle humhima inpe tur chuan thu ka pe ta a. Reilote hnuah chuan seal hnam ho chu pakhat te tein an lo kal khawm a, keini aia tam daih an ni. Thil buaithlak deuh chu naupang te kha an lo hruai ve hi a ni a, an hnam phatsantu ah puh niin keimah leh Eska a chhuah theihna tura tanpuia puh a nih avangin an lo hruai ve a ni. Chu naupang chu kan mit hmuh lai ngei chuan an that ta a. Kan chempai theuh chu la chhuakin thu ka pe ta a. Lui lai takah chuan kan indo dan hman thin awlsam ber chuan indona chu kan tan ta a ni. Kei, Eska leh Lucius-a te chuan kan theihtawpin kan bei let a. Hun eng emaw chen chu kan inbeih hnu chuan a tawp a tawpah chuan an hotupa ber fapa chu ka beih chhunzawm leh ta a. Ka chem chu ka hmang satliah lo va, ka thiam thil dang ka hnih hma theihna tur ber hmang chuan ka bei ta a ni. Amah chu paih thluin a lu chu tui chhungah chuan ka hnim ta a, a chet tawp thleng chuan ka hnim ta ngar ngar a. Indona chu tawp ta a ni. Hnehna chu kan chang ta. Seal nam ho chu nunna pakhat mah kan zuah lo va, keini lamah pawh Lucius-a chuan indona hmunah chuan nunna a chan phah ta a ni. Kan tih hnuhnun ber chu kan thlahtute hnena tawngtaiin indona hmuna thite tan an thlarau hahchawlhna turin kan dil a, kan tawngtai a ni. Golden Eagle keng chuan Eska leh kei chu Rome lal hruaitute hmaah chuan kan lut leh ta a. Tumah chuan Britain hmar lama hmun hlauhawm tak mai a kan chhuah leh hnu chuan dama kan kir leh an lo ring lo. Golden Eagle kan dah kir leh hnu chuan ka pa zawhawmna pawh chu siam that leh niin dik lo taka an puhna te mualpho taka awmna te chu thai bo in a awm leh ta. Chu Golden Eagle avang chuan ka pa in ral lohna hmunah dawi zep takin a bei lo tih leh a nunna tawp thlengin ral a bei ni tih chu tichiang ta a ni. Mite chuan, Sal chauh hian a pui che maw? tiin min lo zawt a, kei chuan sal a nih tawh loh thu ka lo hrilh let a, zinkawng hau tak tak leh hahthlak tak mai chu kan zo ta a ni.